to sar with love Ṭhen lina cái đầm sầm lâu vàng in anh em một tí chuông gan chول to à amaro chu hay cái mình cái thịt lang đang để pon kiền lắm apa na anh Ṭhen lệ don chu này à karon upload chung khanin zona ka dong them khop maya min lo ngai ven a min lo ngai saka wangin in chung alom thu ka soi tak mek mewani nukimi chu reng ma asoilem lova amela chuan thinrim na la zona mit beng hlirin akhata shoela chuan mel ngai hlir lo mel thunga shoya eng thil nge theng mek hi boitei khiang ti jinge hei le chen hi ka lo hre to cha ka lo ring em thin che sin mai che koplor chi ini ka ring ngai lova ma se itur manun hi ka hrelova nang le kan doctor chunga hian eng thil nge lo thleng to a boite dan te khi ka vashi thiam lo tak em aron tia walal ruai chu tho khala nukim khoya tanga soitur nge eng tia han soitur nge po ka hrelo ma se ka du dan chur ma hriat in en in hriat dun lai nge ya ka tur ma chan chin hi soi ka wa han du tak em atia a tha phinang kai po ka hre ve du e ipoi ti lo chuan atia tuk ver lam chu mel ve vunga ingai thak ve du chuang ka lom khopang pa ma hi alo la hodon ri lawang te ro o ani hi chu la rayang kholian te kha ati ti puile photanga chumi nuwa an thla liam le setang marshke ti chu ko han hruai thlamai don em ni remmi ti em nu kim boi hi chu sai lo le pachu lung lian thla ti taka alu lui el tiang khopa I thei ngu tang em chu o atia aru ma em ni aw ma o ni e I thei ngu tang em o han tum ta pau che ti nu kimi chuna changa ruai chuan nu kim en vung pa chuan nu kim min ring ro ka thei nge yang kadam ve chung hi chuan ma hriat hi riluna ka phal lawani atia han tum ta pau che ti nei thla ta ruai chu in chung lama chuan a chhota a kong ka pokik lem lo chuan ma hriat hi rum lam chu apan ding hala ma hriat chu bok khopin a lo lamu a lo la in nit faya ruai chu khuma dim te in a thua ma hriat chuan ruai ron lut ti po hrelawa ruai chuan dim te na sama chu na chula anuemo alatia ma hriat chuan eng tin ma alo tilova tin uniform po thak lovin ruma alut topa chu wang chuan in thlang na mumal pola nei lova tin uniform po thak lova ruma luta mutop ania wang khan amal no nal tak chu alang thui hleya tangwal tam takta nai sum thei ro turan hial rengani khumbula puan chuan a khu that saka abiang lang china chuan a zuk piai chewa I mo du lai ring faran lo hian atia ma hriatin hruai o ni ti a hriat chuan aron hoi chuak ngala amit meng chu sen rama chu nula poisoi lo hmela chuan vantir kau no te hi hruai chuan a mutel nge ya misual pa kalbo ro hruai chuan a ma aina nai sawa ma hriati luwa chuan zukoi chawin tung deuh te ti hian azuk ena tuti lai tak chuan ma hriati chuan hruai o ma chuna chung bora I doro thi bula khan wakalla mi zong ma khan vain ko le ra u ala in nit fai thau mai tinge doro thi min ti mo amit tu chulu nge ya hruai chuan do hle a tin a oma chum na po chu na atilem lo mangai chum ani tlatani ana waknang hruai chuan ku bet thlopa an biang chu ain siria la hruai chuan puan ala a amal no lo lang chu a khu that saka ma hriat chuan puan chu a po thlak saka ama chuan in khu thata mola tin dimte in hruai chuan anek tai chu a po thol saka ma hriat mi ta tak chuan ena apom tanol maya hei khoi ange min da don
eng tiam in ti ngai tu ma I doro thi kha va pom zo ro tun tum chu kai man ka bo bet ve thung don che min thla ro enga tan nge min ti mo fa te nu tan chu chana chu awa thate lul em ma se ngai lung ro ni chu alung ala oi theilo shroela chon zo takin azir tir thin nula tuai tir chu apom nola akal pui mopa marshke di hian shuai hi a hre chiang em ema mi fel le rin om tak in nga na tla ka ni ti anuina soikha a hre renga atal bui em lova mai chiat mi pat zongin atilui lawang ti hi a ring thlapani shuai chuan ama in lu alam chu apan puita a min mu nge osar min mu poni se poem ni lungrun pui in chunga chuna pom luta nukimi chuan ka ho hian alo ena pindan lama chuan apom tlang phei zela nukimi po chuan pindan lam chu aron pan ve zela shuai chuan khuma chuan dimte in angata abianga anu mulo chuan a piai jawa marhia ti chuan mal langlai chu puan chuan alo khu thale mola an ngoi thapa nukimi tenu fa chuan an thlir dun ho a shuai chuan suitcase chu a haya album aron phorta a marhia ti tenu fa ma chuan aron the thla a o thien te a polnama hoi wanga ti hian a soi tanta a kelal remoi mapui tuna kan doctor ni tanen hian high school kan kal ho thina posom kan ni kumin apa hi aboral nge ya ama chuan sikul no panglim thai takani thin ma se apa boral chu atur em maya ain kil to in ain thlashung thei ta hle a ke hi kanu boral ma wangin achunga thil thleng hi ka hriat thiam puya ka khongai em thina kapula ka thutira kong eng kima kapuya chan angai poing ka chan hle thina ni tumkhat phei chu English homework alo tilova kata ka petangota ama aya min sem ta thungani ruyan chung tu soilai chun a mela do thule derna alang mi alo thalak pakhat uniform nena anlak chu a en ngara khuma adale ta a ti chuan kanin nel chhota zela inkom ngai tak le ingai takin kan oma sikul kal dorin karin nga ka kan hodun le thin high school chu first division ave kan pass dun ta ke ngeya higher kan kal chuan science subject alata a kein art kala chawa chaltang higher secondary a khuan kan kal dun ngeya zirna lama pokanin el dun view nge ni exam a piang in top 3 a kan lang dun zia nge ane ani science lama hian athiam pol ni in kei art lama azia pol kan ve thunga chute chuan thatakin higher secondary po chu kan zo dun le ta a mapui chu zirtiri residential science college a kalta a kei sang bana college a khuan ka kalta thunga kanin mukhat thei ta hle a chang chuan a class kal tur hi bike hian ka wa thla a ka walam le thina ni chuti lai chuan anu chuan mapui pasalatan a thian nu fapa MCS wal chu alo hual saka chu thila soilai chuan hruai chu a khongai thlak hle a o po chu zoitial tiela ma se o te thiana pangai takin a soi zui le a atira phei chur mapui hian du lo hle a nangma lo chu pasala tu ma ka leidon lo ti in min shil thunga ma se kha MCS wal kha nula te du chi le ngai ven thiam tak ania in chenchil tamna na chuan an loin ngai na vetel tela an kara chuan mai na piang ta nge ya ma se kanin thla thei tak lo khati lai khatin mun shom si kho in chut phakher lawang kapa hi sumdong mi nia nu ka nei to lawa kanau hi ani le maya kapa la chuan phaya min chin san reng thina nang chau ka mangai chamin ti chungin du thana lam thua ma chuan adin angai ta ni chuti lai chuan BA hi kan zo chia ani point azo ve chi boka ma se kai ai chuan anu chuan MCS walna na chu adu zo ka kan pani in kara chuan
buk na khaya MCS wal chu abuk karit ta zokani anu chu na fanu tan MCS wal kha du pui sia ni khat chu anu in lenga ti pui turin an ina min kawa ma pui le athian pa chu bazar an local thunga ma pui nu chuan ma pui chu mangai na dik taka ka mangai chuan kian san mai turin min ti ta ni karin ang chin thil alo thleng chhota a ni adikalom lathuwa po limtan ilen chuan lom zel tange an lo ti ni kha tu nuwa ka ngai tu po hian khaminia ka holai kha ka hremi alo nia chu tianga ka chunga thil thleng chho chu nia college kan kallaya kan zirlai bumi sialton official ti bumi achang tunu hming Dorothy ti chuan ka kau thung ta chu tiang chuan kan hun malam chu ani chhota zel ani chumi nu rei wanglawa chuan ma pui nu chuan in nei somna minon peta a keive thung chu Bangalore University a ka zok zir zom thunga Mizoram chu ka chhuah san ta a lo le chakna po ka nei mang to lo hial ani ti chuan kan in mutalo wanga vo in kha kan in mu le na masabar chu ni tin ka thinlunga hian ma pui ming pei chu katuma ka beya mun pek katum to lawani pasal anei nge nei lo po retalem lawani chu zong chu ni mai atia hruai chu thohala nukimidanu fa chu ngoi wanga hruai vek chuan Dorothy tia ka kau awang chi khan min ngai damang che o ma hriati en pa chuan atia alo ngoi renga khongai na le leinat na nen sar hruai chu a ena chu tiang mi chu ka ni velawang ti chu atung zuona a ma sianu oma wang chuan ma hri ti chuan eng ma a soi zui talem lawa nokimi po hian hruai hi aringa an om lo hlan pon ma hri thi lo alo om pui chota aring hlel ngai lawa tlangwalin om tak ani ti a hriching em ani nukim ti sual pal kanaya ma hri ti chungchanga hian diklo na kalo nei ni chuan khongain min ngai dam don nia atia shuaya karing tok che a ka fanu hi riluna le shomin ida lawang ti karinga ma se no pangmai alania khongain thianglim takin tuna inin enkola in omdan ang hian minlo enkol saksha mangche mai chia te hi zong kan ra bi tleu to hi chuan mi mu sit kan ni to thin sia atia hruai chu bungata ma hriati avamela ipa lo ho tre pang kalawan chawange nukimi chuan atia a chauta a ma hriati bula chuan hruai chu thunhai sawa ma hriati chuan sialton official ti bu chu inayam sar ka chiar ve du ania alo tia o ne so solai son oma lova highway mai la o lungrun pui atia idu duin min koro ma se kamu line mai se dang ku to su o ngai no bai tak chuan ma hria ti chuan atia chu o chu pangchang nge mai mangai na ril taka tanga pangchang ani sia ka ku lo kho ani le kai hi nga tan nge min ti reng renga sar o avamak ve fa te nu tan hruai chuan ma hria ti mita tak chuan ena chu tongkam chu angai thlatunu tana a han moi zia chu leami te tan hian soifi na tur tongkam hi aum theilo hialang ma hria ti khuma thu chu a nai phei tiala han mit le mit chu ai nai sot kher mai ma hria ti chu alo ching diara a moi chu forum em hian ado ta wang maya a he chu far tu par ang maya senwam hiam ania hruai avala tak em ma se hruai chuan ma hria ti he chu a chem zewa a tho ta deya ma hria ti chu hoi hai nge mai lungrun hanin thlak to la hetia omrang chu a thalawang hruai chuan om zerei takina tia ma hria ti chuan a hre thiam lo deuh na a dik ati hle boxia
abai se ho lo thil a hleng tlatani marhiati chunga hian engthil nge thlengta ama po hi makain ti rum thinani tun nai te a dan danglam talutuk hi mangai le du berte nena fala dun rang hi chuan ram ri pel hi a olvio renga mi tam takin an pel renga an chor no lo pha thinani shuai hian du tak le lungchim taka ayan hi ram ri pel pui atum lova nakina anta na lo ma turani ti rasi chu wanga kha thu kha soi ani rengani ma hri di chu ain tuai thamol bola athom no da chu chul newa ani sar ka chau mayang o apa lo ho te pang atiba naka ruai chuan ammelle zawa o le lungrun eril ru ti ha lo sha mangche o eril ru na mel hi khovela ga thil mu hre berani kadam ve chung hi chuan na lola tu man tin na lo chasela ka du ani ati ve ta thunga market chu thowa ruai beng bula chuan apia i zawa alin lama chuan atlan chauta a ma pui chu ril runa tak bianga mit tu far zoin ruai in atang khana chuak ta khania a in lu awa thlen chuan hreum hi awati em thi dei mai te hi du ruma anu a hre chuaka adema anu chunga athin rem tak setani anu thiam lo vek kha ani naktu ga aron chawanga aron pui don zuya alunga zingin hreum hi vanti tak em amangai le adu em thin vanal ruela chu hrelo ang mi in ain to boxi hui ha in ngala turo ain ngala turom chun kha ani sin le apasal tur accident na wanga aboral khan ama nem turin ruwe hi angai ngoya ma se abengam silo ama chuan lungle na le kho harna chu atuara chhungpuina satak angin lungai na le inchirna chuan atuama ashing nun kongzet zong mai che pakhat tur tan chuan achuk chho em rengani mangai na hi atra pui rang mai donem ni nge kirle ngai to lo tur nun hlui thirin chuni le zan khuwa amang liam don jok le marhedi chonu chuan hruai po chuan album hlui chu abi vela aril ru tak chuan ma pui chu angai ve hle thowa kha chen sulangan lawin zui to a hlimthla an nga thinlai cha matam em bokatin ni ma se ma puin tu ma nu pui kan ilawati kha mak ati hleya engti ziange ni le pasal nei dei to angai fa po nei du to tura ngai ni sia tun thlen nula omangin ala om sia nge nu thloi ni jok le ruai ngai tu na po kal thui ve hle thomai ma hria di khan mit tuitla zoi chungin min ngai dam ro kha ati ni sia khang mit tuite kha a thlonin aluang ral mei donem ni le ruai chu du thana lam thuama chuan ading te meu mai ma se ama phatsan to tu nge ni ya thananga nula tuai tirte ril ru thiang hlim ngai tu na pola thiang hlim si hi chutia thutlai chuan a phone aron khurta dara han pick up a phone le lama tanga ron hello tu chu a hai mol lo a hai thei ngai lovang zana iron leng pheilok manangem ruai chuan ka hrelo le ka lo in ngai tuange ka lo tum donia atiban chara phone chu ada ta a engtin nge ma pui khala number kha nei mai theile ruai tan po ma pui quarter chu zon a har sami lawang thingtlang kholien lo takania amunge yang ma se vakal chu atana thangem le ruai kongka chu tuai mo hian aron kikar kara lo lu dro puma chu aron lut ta hlol maya e kha yomo voin za chu invache thavele ruai chu lo zak chema ma pui chanchin aron zot don emo atia chuti emni engti jok chuan mo alo ti thunga
boite sikul hi pareta pakhat na an la ningai reng reng hleine iron om nu hian ma an son chakria win ka ria hei tuna pakhat na an ni le ngala atia ruai chuan rin lo lam thil la ron soi dei mai chu alom hle a thoveng huaya ma se a thoveng rei kherangem le keite chu engma khani vel heinem ken pui ve zeu zewa ka tho pui te tho rim na ra zo kalom alo ti thunga karin ain no pang I phur pui pe ya result thatak nei ulaga du hle ani kan du dan phei chuan to parte hi nei ula subject thak sanga te hen le tar te mu sup sup mai se kan khoming hi ti thaviu mai se kan lo ti ni puma chu na ti ya ni khop mai no panglam hi an ziranga ya no panglam hi an poimo zo ka sin an zir that pe thu ni mai ruai chuan alo ti ve thunga ani khop mai zirna hi chuan no panglam hin poimo bera hai archina ngat phei chuan an zir that pe le ra tha a chu ani meya zir tir tu te hi zong ako mu tu chau an ne an ti ti zela khotlang ma mo thil te an soi kai dun ta zela taka inu kimin choron ai choro se ti che sin kan ti ti talangi kalo thai hil mai don alom le atia avalom don ve tin ruai chuan lo chang thuna alo chang thunga lo chho har lo la hei dar nga a ngai thuaka atia pama chu adinga achuak chho zui ta a ruai point bula muang chang in ma hre te in lama chuan a chhota a kongka pokik lem lo chuan a luta chuti lai tak chuan ma hre ti in bua zo chu bathroom atang chuan alo chuaka towel chu aron nubia amal vel chu alang thar sar maya ruai chuan alo en wanga ma hre ti lai lu tuk chuan lei alo chua khum zawa ma hre ti hian ruai lung hi avadum tak em mel thavu ta han soi tur ni lo ma se a han in chei hi chuan phai va pui ang mai hi anila taka nula pian thiam lian lam ania asa hi line phut lem lo ma se amoi tok zo ke mati mai turani a pian le sakruang hi thlirin har tak ani ve re ngani a chan chu henula sakme le ruanga ma hian mi pa te du thu sam le suang tu na zong hi akim vek ti la kan soi sual tam om love ruai hian a mu tira tang khan angai na ngal ema ma se virpil le ti luat a hlau awang le azir lai no pang ani awang hian insum takin a thira atok tein an nem bia thu a hlan thungani ani reng alom ruai na ton tirni po khan a la play kha ngai tu chiang se zong zan tlaya kalo lengang ti la lian moi hla kha ani tlat asin nie sakming hriat ma po hian mangai na hi alo piang thei reng ani sa puilung fingzok te point laugh at first sight an lo ti hial ani lom ni ma hria ti chuan min en rang su ka zak ve thawania lai tak chuan alo tia chuti lai chuan pama te nu pa chu chokalama anom dei thunga tipal thil siam moi lu tuk hian min bual a tre palom lungrun ati ta na pa kein thak don anu te chu chokan om kha atia kalawin thak pui don chem ni tin anu ilet saka idua thu le ma hri ti min meng chu hruai tan chuan potifara nu pui mit meng le potifara nu pui mit meng te ate khin rum ani ma se ala hun lawani an malam huna an lain thak dun mol mai thei sin tunge hria ni sa hruai hian adu lo chung hi ani lo zongin atilui don lo ti a chiang ema khatianga changam kha ani re ngani ma hria ti chuan arum lam chu apanta a an lu don chuan hruai chu asiai zewa avahan duomin avahan lom om tak lu ve mai te po cha khom rum hial re ngani ma se hruai chuan chokalam chu apanta zoka ma pui chuan engti zai ma rel theilo su nu nun hlui chuin lai khuma bela abianga ero chuan mitui chu cham hlen tum ni om shrimin ri arun arem ta thunga
chunu du thlan sul wanga tuara omme kichu avariang tak em nem tu ngai na vai ruaya ama nem thei tu le anun hlui ngil tir thei tu atong le angem engtin nge he na thona khuwa hian wala ruai berkher hi aron tho ve nol theile khuanu rem ruat emni ni don nge khuanu rem ruat ti danglam tura khuanu ruat jok emni niang le athawa a suitcase a album hlui ala chuaka thirnin har ati pasal ne tumlaya ruaya aruma a umlaya anin biak na tong kam te kha athin lunga tuna soizo ang chi hian aron rinon tluk tluka hetiang hi anthil soidun chu ni ruai chuan I hmanga ina puitlin ta si lo le in tiamna ti puitling lo hian thlan khura min tir liam itum ta emni ma pui engkim kan soi fel to a ke aya thale fel ila tong don alom min hil tum zog ro thinlunga injek to te hi nore thei ani don emni fa te ila neinga kathi sen an kai ve don lo sin ruai chu na tia ke pon ka mai thin che ma se atlai zo ta si min hil zog ro ma pui chu na ti le a I du vak lawani lom ni hei na te chu kan zong ve mai anga kan re thei bik nang ma pui ruai a thei to lo I thin lunga tang chuan min no reng che ruai chu ading ta a voina tang chuan kelal remoi chu ming chu ka thin lunga tangin thai bo ka tum to nge dam takin mang thale ti in metui la zoi zoi chung chuan ruai khan akal san ta khani ma puin chung thu alo soi vel te chu ain chir tatak zeta ma se sut le thei hian aum to si lewa hun hian kalzai rel sut le turin hun hian kalzai rel si lo erong bol tura om pui zirlai thari chuan ma pui khuma murang chu awabi de ka uma pui choi ka pei to a awatia alo chang lem lova thani chu alading renga uma pui chokan ei to don emni ring do hlek chuan awati le a ma pui churn hoi chuak ta a thani millo eisan meite juice mo cold drink mo kha millo pe jok la lo ei meite che atia ma pui chuan hla du em wanal sai lo hla kirzai re long mo ti chu cold drink in paina ngai tha a angai tu na avakal thui tak em ala thu chuan ane em maya thinlai ru ka don asei nge ye mana suilung rol te a leng dun ve thinin limlai par kan tlan ka don pha ngai lo tiang ema lunglai mine hersan ma hi mualan aliam ta mana ka chai lai di thinlai na nge ye lunglam ka vai ruai kha chen ka ngak che itan chau ti in rin om kan tiam sia ti la nia athin lunga chuan wanal hruai cham wanga angai thla a hruai local hun chu angak don ta ni in bula tung ve ta a mel thar le thazo ka lan angai don sia ma pui hi mai se ti tuenal tak ani ve renga tlangwal ten rim ve thin ma se a uk sak te chim ngai lova thinlung khokeng tur to ani mi wa thinlung khokeng tur to tan chuan khokeng to non hi azum omlo hle rengani changlaya di zuna chamni chuan a tham vele run in zawa lung tileng changzo nun hlui ngai ana a chu nu lung mol idon toilua ani ti in a tham vong ani ma pui be se na om chun chu ma pui be se na om chun chuan van lam ko na chan san ta sia chumin hu chuan chulri tule ngai dam dil nga ya ashiat tang shuai chu tlangwal aloni tak lawin azong ro chara tuna thal tu yang nga chu voin ngai khan atong ta a kumsul vai ngai le lunglen hian achun jom mengem le fai tak chu na imbul ta a ami nga chu alo kalangem shuai asanin chu ipama ne hian chu lok kan nga ya boi hi ilom pui manangem
nukimi chuan choi kham thut mun lai chuan atia hruai meu po chu alu a hai ve tamap mai le in reng em le rai deuh mai thei boi hi le kha te lo zir tir la lo thiam tir vek la omzenei tak chuan atia i pa ma hi kan len chu to hi chuan ati ti le chim zela ama wang hian kan rei zia lom nui deuh hau hau chung chuan atia ate de che chuan mai thina ama zok hi lom ari le chiam zela lom alo ti thunga e valeng ru kalau zir ti range thuoi lo chuan kalau khong do nia atia nui var thunga lala nu lo ho har suo ma hre ti chuan atia nukimi hian chhun lama siama lena tur hi adap chopa apasal nena chul ati mai ni afanu le hruai hian in po taka ti tian mamo ti a soidun turan nei ti a chiang emani afanu hi amangaya lim taka fanau mal tuan choi pui tur mi tha le rin tlak hei lo liam hi atong to lawang ti a chiang matin ni dem chi ni lo nuin an fada shom hi an lau veka mi thalo tak pasalan nayang ti hi an lau veka ni puma ta nu pa chuan an len san ta a hruai chuan tv na UFC replay ayan thunga ma hre ti chuan hruai tv an chu mel vung vunga khitiang khi chu ko en ve du lo an thi na sa thei mai alo ti ya enge kan enang lungrun hruai chuan a nai sawa anin nei ta kher mai chuti lai tak chuan hruai phone chu aron khur ta chara hruai chuan tunge ni ti anam par tang chuan hre ching kher mai phone chu a pick up angem le ain wanga ma hre ti chuan tunge a aron ti ya